tunchum chu Mexican urban legends kan ngai thadona Mexico chung bika anram huai le thontu nei maksak le hla tak tak ten ni a atop lama angai nom hlang hlak karon soidona nia ama saberat chuan Hotel California Eagles la Hotel California khachu ni lo nia tuna kan ron soi tur hi chu lovely place ni lovin munchi bai tak zo ka ni a ma se Hotel California hlaning khan a lyrics chu a in mil fu tho he hotel hi Toro Santosa omni in alandan maya chuan hotel nom mel deuh mai ni a ma se nula pakhat Mercedes thla in a chen chil tat he hotela mi paleng lut te chu Mercedes yan no dom puya lo som china meichia po androma wine bottle nen alu chil thin nula mel chale nal tak som na chunar zo lovin room number 6 a chuan anzui lut ta china tiltheng turomang chu in ngai ro thiam karing ma se he hotela hian zan huni man to chuan I thwa san thei to lawang andodlia chuan Latisiwa hi sebinal lui kama a in lan china mipa a thlem chin mipa chu an hmingin ngai no be thei ang ber turina kawa a ke ar tui che in le dika thlokang de hian a kal del chin a kauna changa zui tu te chuan an oemo an ril ru le ngai to ana an hlawa an tharau thlengin an hlau chin michen kha chuan Latisiwa hi rol thar chadu lo te soi chaina na an thon thupa chop mai ni thuan soi china engpo chu ni se sebinal lui hi na ilau shim mai afuang andodlia chuan El Hombre del Somberon hi chu mipa lukhum lian tak khumani a palian le sang tak nal taka in thua mani a asut ha kilte po rang ka chak ngatani budlian tak silvaret le sap abun bok zana ma ni chawa kongkalinan muchina ma se a milero alukum dum khum lian takawang chuan a mu theilo ani hi chuan me chemid la ka me cheve atum china tin leilung ti chezonga khosa ti tharaw lak sak chin abitum te che theilo le tlan che theilo tur khopa hlawin a siam china mani po inveng theilo tur le chong chuak me lo turinan mania hlauna adu china ni anti andodlia chuan la Isla de las Muñecas hi Island of the Dolls anti china ni a hlau omang a hian mi po a hi vele chin a ming ang deuh hian nautilem chia in he mun hi a khat veka thingkung le mun sang a in khai de do amaya ni an soidan chuan he island nei du hlui ulian sanata hian tuikonga tuili lizinga me cheno pangruanga chara chutia ruanga chhar china chuan thilmak tak atong china a minga ron kautu o hi a she china a chang chuan a benga aron phun sep chin bok a osha chin chu me cheno pangin a nautilem pekir tura angin nani mai na sha a naupang tharau ti lom nan chuan muntina nautilem chu a khai chanta ani bolhlo boma a nautilem mule tuikong vela a charte an niloma mi po in a thil ti hi sha in an ngai ven hle a thilpe katan he thlar kara hian nautilem chu anda ve chin khwalzin hip tak Dol Island chu an siam ta der mai ani he nautilem thlar kar hi ama kriawa atlo tiu tu de chu enge mo hian an thawa aman tla china nautilem hian a thli reng nia shatna an ne chin andodlia chuan La Pascualita en mai chuan La Pascualita hi thomna dor lar tak la popular thomna dora an American pa ngai ve mai anga ma se mishing tak ang reuh hle en thuaki michen ka chuan mishing tak emo anti hial china ma se tu manan en reng ngam ngai lo amita en phei chu an hlau tlat zel an soidana chuan he American he dor nei tu fanu ani a adam la chuan meche mel thale fel tak mahun eng tak ne ni china ma se vandoi thak tak main a pasal nei ni tura khomwal kai kawangin a zu ka wangin a baural hlau maya anu twar thiam lo lutuk chuan ataksa chu American asiamin thomno moi taka hak tira abul hnaya a omreng theinan ador tuk verbula adin tirani anti mi van doi deuh te chuan
he dor omna kotler vela akal kwal he an muchina maktak main meiche pasal nei tur de chuan he mun hi an tlo fawa la paskolita hian van nei na a thlen thei ni inan ngai ani adot le chuan mi thi te ni man la hian lo nei tu thokrim le tai ma tak hi oma aram le ana chu a mangain a in pedeu topa chulpo omlovina thok char char mai chin Mexican hawin an ngai poimo em mi thi te ni ya po chuan chula tum lo chutia mi thi te ni ya po cholawa na tho lai chuan o hian indur le eitur an run dila a oshiat chu a chung te thi to o ani ti chu chiang taka sha in lama chuan man mo takin atlan ho ngal wata mai cham siamin anupui chu eitur tui nai tak tak buat sai turin a shil boka shelo kanom takin hetiang mi thi te ni a hian an chung te thi to eiturin chu tui nai tak tak mai cham an chop sak thin chutia mai cham a buat sai fel chu nu chuan aron chaw thuta muha dam turin pindana aluta anupuin eitur te a chop fel chuan kai tho awatuma ma se alo thi dai to achunga thil thleng sha piang chuan a thi san chu an chiang ema mi thi te ni a za la uwang ani a tuma in mi thi te ni hi an ngai tha ngam ngai lo shim ani andot le chuan la na wala kumsang ka zariat pasari khan Peter pakhat chu atu te pani Nando le Leonardo te nen an khosa hawa Nando chuan anaw chu doi thiam Peter la na wala tian kau in ro san to cheng chan chin chu a shil thina chu a chen na ina chuan kuminga mozat kalta a me chenau pangbo pani te thlarawa khung beta thil ti theina anei bel theinan no pangpoi soilo thlaraw dangala momo a thil ti theina anei huna khomi puite atha chimi vek tur thu a shil chen nikha chu Nando chuan a huai sen lo en chin turin doi thiam Peter chen na ina chuan a vakala ma se alo kir to lo Leonardo ina lo sha chuan api nen chuan Nando shai chhuak turin ankal ngal wata lo om tam tak ma chonin a u nau pa thlaraw chu a chan him thei shama an ni wang leo lawin khomi puinte po chu an him pha ani an ti adot le chuan la dama den karo minche kor fal dum ha kumsanga zakwa somnga pakhat khan pachuka le Real del Monte in kar konga meche pakhat dum veka in thuam hi aronin lanchina kurfal dum sei tak ha in alua puan dum akhum boka zana mani cha motor ron khalte chu lo pharding in an motora chuan ve chu alo dir thina an chuan dir ve chuan thlan mo la thla turin angen thin adu na muna an thla nuwa geta chuan ol sam takin akal tlanga thlan chu apan ding nal thina lawin man mo takin an tlan ger le thin ma se adu na an shwai the lo thu an shil chuan thok le khata abo ve mai thin ani han ti andot le chuan el taron nikro e thon tu hi chu tlangwal re thei tak pakhat swale duam em mai tanga lo chhuak ani a aduam lo ta atharau chu ramhuai ni na ashala ti chuan hausak na top chin nei lo anei thei don ani ma se a che vela mi ten an ngai na hau lawa a poisa jok an ngai na ti a sha chuan a thu thluk na siama chuan a in chhir hle a ti chuan thom hnomoi tak ha in bek khat vekin poisa aka sakor mangin tlan chhia ta tum ta ani ma se ramhuai chuan kaltir mai lo tum hau lawa a be sei aya ma in a thilbat a tharau chu alak sakta a chuta china chuan sakora tlan kwalin a ai o a shem mona tla tur tharau zon khom na a thok chanta a mere thei tak tak a ve thlem thina hausak na le an tharau chu in thleng pui atum thin ani an ti adot le chuan la planchada kumsang kha zakwa somriat panga khan lirnginga nurse pakhat aborala atho na hospitala damlawa buai pui lai me ka thi ani nge athi nu po in tun thleng hian zana damlo te ala buai pui reng thin ni in an soi damlo tam takin an ton thu an soi thina he hi chu thon thu pwa chop mai tia soi chi ani mia lo
Andut lia chuan El Nawal hi thil siam pa ngai lo tak thil chi hrang hranga in siam danglam the ani a khawlaia vak kwalin rai puar be tur a zawng thina an nau pai la piang lo chu alak chhuah sak thin ani an ti adot lia chuan bilen thlan mual vampire ko pakhat hian an khwa vampire om chu tangrualin an thata chuta china chuan an khwa chuan an chhia an dung ta ani awapan phumna hmuna chuan thinglian tak hi aron jawa he thing hi aron pian le na ni in an ngaya tun thlengin tu ma in he thing hi an nai ngam to lawani anot lia chuan la larona hi mana chang to in a lar ema mei che chap ti na ni deuh mai colonial hun lai dei to khan mei che mel tha em mai pakhat Luisa hi a oma an re the awangin a pa chuan mi hausa tak pasal nei turin a du'a ma se khwal zin kal kwal thin tlangwal pakhat nen an khwa aron zin lain anin mangai tatlat maya apai nanin kar chu apum puidon lo ti a hriat awangin a mangai em don nu ne na cheng dun turin an khwa chu atlan bausana hun engemaw chen chu hlim takin an cheng duna fa pahnih an nei bawk mase a pasal chu zin kwal reng thin ani awangin an om dun tam thei lawa engemaw wangin don nu a hmangai na chu a dai ta veka Luisa le an fa te chu a chhuah san ta ani rilrun takin Luisa chuan a hmangai chu a zawng kwal thina zangkhat chu inhual na party an lo nei lui lai hi awanang chinga a pasal hlui don nu le mi chedang an lo inhual lai chu awamuta ani aril runa lutuk chuan ati a zawa thinrimin afa te chu tuya paithla in a that ta veka afa te ruang toya lo lang le amu chuan a har chuak ve che a hri om ti le in chhir lutuk chu afa te zong turin tuya chuan a zuang luta atla hlum ve ta ani nati tak chunga chap hom chungin a tharau chu afa te zongin lui kamate awak kwal china tharau in thir chap rong thom hi zana an shefo china ni chap thomi shat vai chuan panhnai lovin tlan chewang thin ro naupangini ngat phei chuan film kur zual angaya a chan chu naupang du bika afa te zinga mi anganga in ala bau dai thai che andot lia chuan El Callejón del Muerto manlaya thil thleng to ani a heti hunla hian kholai en tu atan po khonwar an la che thina kholai veng tur duty Serenos anti hi an in da thin Serenos te hi an poimo the em maya zanlama kho chung an venga tlang aw ang deuh reuh hian thilman mo thlak puang tu le rigrum thila po zwal kau an ni thin zankhat chu chhuma jing deuh reya kho chunga vakwal Sereno ke penri po sha tura om zewa zanlai lo ni a sana chu aron rala Sereno chuan zanlai ani thu chu aron puang langa a puang zo che tia chuan na tuar che rong ri na ron sunzom ngal uyan bo ngal tuar bok reilo tia chuan papakhat hi chak tak main konga chuan aron tlana a kut ding lama chuan khonwar a keng bok temple lampan chuan mak le oi omlo khopa chakin a tlan zela puithiam kongka chu awakek vak puithiam chuan kongka chu ron hon sakin chupa chuan kholaya papakhat vi ani thule a thi ma a aswal puan a du thu chu ron zoya puithiam chuan man mo takin a zoi chuak ve ngal ankal zela konglai taka Sereno lo let reng chu an muta a oma chuan vi ani a ala tho chok puithiam chuan a pan ngal thuaya nai taka kun hniamin a in puan na chu angai thlachanta aswal chu a puang zela na ti luat awang chuan a rum le hak thina a soi zo chia tia chuan a chat thlazui ngal a thi tia chian hnu chuan puithiam chuan ama ron kau tu pa kha angai ven ngal wata a hnunga ding ringa modi kha alo om to reng lo khonwar che chu alo om to a khonwar chu la in mithipa mai zona chuan han khaya mithimel a han en che chu
tudang ni Lavin zan laya ama ron kau chuak tu le azui chua pa nge kha alo ni ahlau lutuk chu tempula chuan akir le ngal wata ahlau luata ne engomoza chu akhwa asik char boka vanduai thak takin abenga chet chunjum ngala mithipa inpuan na chu athushat nung beranita ani adodlia chuan mithi khwa apuk mithi khwa antia hian puk pakhata oma chu puk chu tharau swal chen na ni inan soi thin he puk an zir chian na hian pot tereuh te tam takan mu a in thoina man ruwa ani an ring akum le a po in thoina man ruwa ni om tak thil tam takan mu chuak le a khumi te chuan hausak du a ramhuai ne na in thoi thin hau thil nu chia ani an ring heta china hian mi tam tak hausak na be sein in thoi tura kalan ching thina mi chen khat phei chuan he ramhuai hi mit nge inan mu ni inan soya papakhat moi taka in thuam mel the em mai sakor chunga chuanga ni thu an soi chin he puk chunga hian kong kaltir tumin kong an laya ma se an tluang theilo boina le har sanna an tok neu renga khomite chuan puk ramhuai wang ni inan ngai khomite chuan kong siam tu te ni na chuan ramhuai in rem siam pui mai turin thu an rona ma se tu ma chu ramhuai puk chunga chuan an lut ngam lo an ho tu pa ber churon pen chuakin puk chunga chuan an luta ramhuai nen chuan in rem na an siam ta ani anin rem na chuan ramhuai chuan motor tharau khat veka lo phuta ngai to thuilem lawin kong siam ho tu pa bo chuan alo rem ti ve mai bok tlong takin kong chu an han siam zawa an kong siam zo lom na tel turin ho tu pa ber chuan mi tam taka som khoma motor pakhata an chuang veka chuta tak chuan ramhuai chuan alom man ve tur chu lo la in chu motor chu ache swala a chuang te chu an thi fai vek heta hena la top mai lo kong siam ho tu pa chu andu am zela ramhuai ni na chuan kan le in hausak na avadila ma se achunga thil thleng turlam angai to thleng pha ho lo hausak na chu pe kani a ma se achung kwa anu puile afa te pasari lai chu an thi fai veka amangai ten an kalsan veka wang chuan asum po chu enga tan ma ti to lawa ama po man le khwar tak chuan a thi ve ta ani he puk chan chin he ala top lau cheu a che vel khwa a no pang le no sen chu chin shed lawin an bau zeu zewa zanan mu hlanin engemaw hian alo la bau thin nu pakhat chuan an no te chu a bau ve hlawin a konga le no te konga chuan shui sei taka thlun zoma a hlo ange in zinga tho chuan a no te chu a bula alo mu to lo a shui in zam chu zui zelin a no te chu a zonga he puk hi a thleng ta a chuta chuan a no te ruang chu awa mu ani le khati zong khan ni le re phota atop thlenga min lo ngai thak saka wangin kaloma ka channel hi min lo subscribe sak ve don nya